Chibai levek ule video masala makhan fa enkol na konga kan ti diklo thin nia langte kan en ho to he video chuan ti nge ya ta na tha te kha kan en ho le don ani ti lo tur kan soya ti dan kan soi le si lo kha chona kim lawa chu wangin he video chuan in kan faten kan du lo dan zonga an oma kan ti chin dan te a tha em thalo em ti kha kan soyanga chuan kan fate kan khwa kher dan le kan du dana kan om tir dan thu kan zum tir dan tur ha kan soi bok don ani ama saberin kan faten kan du lo thil an ti emo thu an oi lo la ya nu le pa te che lak dan tlang pui kan en hawanga pakhat na chuan vin kan vin tuar thin pani na chuan vin chi vak lo nu le pa ni chuan thu an pe bok thin ka thu angin ti mai ro ka thui zom tur ani kha tiang chi khan pathum na chuan a then chu phun khum le an khum chi an om bok ani palina a shem vua kemo shek angchi an thil ti thin ti phal lawa shem ru ma tom tir ti angrante chung kan ti thin dan chu a thok tha em en le taila vin hi fa te thu oi tir na na tha em a chan na chu o a chang chuan a thok an hlo wang che in ani emo abikin an nau pan lai chuan a lian jok a chak jok ilani awang ten mase a boi thlak na chu nau panga hlauna atu theya chu chuan nu le pa a hlat tir thei bok ani an te lai te chuan an ril ru la thiang lema even shep zo nu a pok han thate te in anu apa di in alaron pan thei che mase kha kha atlei rol nu a chuan ani reng to lo mai thei ni baka fate vin na salutuk angchi nau pang vin na sattuar lutuk te hi an mental a khoi poi theya an ril ru te a chak lo thei bok ani tin kan fate hian nu le pa an hlo wang emo even wanga thil tha ti tir ni lovin thil tha ani wang zo ka thinlung taka thu oi tura du theu kan ni ka ringa chubaka an lo tlei rol chau chuan eng angpon vin ring mala an chomol thei ani a fu tluan tling lo ani chu ifate kan vin khanga ya an nei thei pani na shil hi ani le a effective em shil non an ngai ani chuan a thok thalem lo tina ni shil nuwa an la zom lo fo awanga consequence eng emo thleng tur kan duan le si lo chuan shil satlia kha asot lo an zom fum fe lo mai thei ni pathumna an khum asotem nu ber hi an ni tlang pui ang thin hi chu chuan pa te a in nu te hi kan hlau lo tlang pui bok chuta chuan a hriat ngal ruakin alanga baka ang pa hian an na chan hi an ti mok an ti fel le kwar zel bok thin ani fateril ruwa chuan a tai mama chu an che tura an ruata mizo pon kan soi thin hi an che te hi chu an tai mak wang te kan ti mai thin ani a chan chu an pa khan an ti mok an fateril ruwa khan enge in chunga ka chet ve kheranga ina kanu in kapi in ang pa in atile mayang khatiang ril ru kha an pu thin ani baka an lo tlei rol chau huna ang reng bula om chu faten an ninganga I hlata om khan tum thlat mai don ani in chung nuam ti lo na ang chi te ang reng mai an tianga an khum kher lova an duty ti tir thei kha a that mel zo kani ni tin anangai ani phei chuan an kha a thok thawak lo thi kha hriat mai ni palina shem vuak te po aniang mi zawa chuan ati sual kha a sual dan a that lo dan shil fiale si lova shem khan no pang ati shil hai mai thei ke ma hi kanin puang le lokanga ka te lai hian bok ni te hi ka in ro ni chuanin kanaw in tur khani a min man le ta siani min shem ta a khatia min shem khan ka thil ti sual chu ka siani bok nu te ka in wanga ni ti chu ka sia a mase kha ka thil ti sual kha a sual na chan min shi le si lo ta ni kanaw bok nu te in tur ka lo in sak chuan kanaw in tur ani lawanga a chiao hiaranga kan buayang ti kha min shil fia le si lawa karil ruwa chuan kanaw che an duat bik kanaw che bok nu te in turan pe bik ti kha karil ruwa khana lo om ta a min shem tu sual na kha ka sual na ain ka wa mulian ta ni khatiang khan ifa kha phone I shen sakte len chwa I phal lo te khan I shil fia le si lo chuan kanu chu aswal astrik reng mai ti khan an ngai to dei dona atan thajok tur le ati swal kha a that lo chan I soi le si lo chuan apoi thei ani baka thinrim na in khol khom hi in lai chin na ti chetu ni a khang thil haute te thinrim na in khol khom khan atopa
puadar hun te po nei thei ani a chan chu in lei chin na ting nget tur chuan communication tha nei apoi mo a an chunga kan thin rim tun te laka chuan kan in hong mo a in biak that te har thin ani chuwangin shem satlia ngoi renga shemte khatiang kha shil fele si lo kha chuan apoi thei ni chu chuan engtin nge ma kan lak ta kang kan ti mai theya pakhan na chuanin rules hi siam ma sak thin tur ani fate an tir lai po in chung ko committee nei ve thin tur chu da chuan rules chu kan siam bokanga anti sual nuwa arem dan da na rules phuat chop mai lo khan dan siam konga an mani bo in rol tir ve tur ani chu ta chuan chung kwa voice an nei ve an thuwa tel ve ti an share na kan zoom te po ati chak bok don ani heta hian soi to angin puitling ina an phalchin le phal lo chin kha in ang thap thap ro se tu po in zandar som pakhat nuwa phone khoi chu phal lo ani a ati lui chuan chu shem na chu atokang tia dan thlun fel sa kha a that na chu ati swal tu chuan a hnu le she sa to a ati ani wangin adu thlanna ni mani phekhok rem na arem lo chuan chumi shem na chu atokang khateng chi khan choilok theilo thil ani ero chuan ahma sabera khan anti sual ma sabera khan shem hal wak mai lowin a hnu le ami tur shem na tur kha chu chung ko committee ate po khan in soi ho le mai thei don ani pani na chuan nu le pa in thil ti swal tu shem na tur dan in thlung fel sa to ni chuan hlen nge tur ani kati ang kan ti le lote kati lawang kan ti le si te khati ang ani khan faten min ring to lo thin ani aru khan an ti le tak tak chuang lawang emo an shele to chuang lawang khatiang chi kha ngai dan ne theya chu wangin nu le paten kati ang kan ti chu ti nge tur ani pathum na chuan a positive zonga thil toktar hi a tha anti boka mithiam ten entinan kut fai taka sil te tan chau e tur ka siam sakang kan ti chuan kut an sil chuan hlok na an nei don tinani e tur kha kut sil lo chuan e lawang ti kha chuan chan na lampang kha kok ta a homework ti zo lo chuan video en lawang ti ai ka chuan homework ti zo vele video i enang kan ti kha chuan a phur om deuh don ta an ti ni chu pathum na chuan du thlan tir ve tur an ti bokani chu chuan chung ko thila khan an thutluk na atel ve an du thlan na ani ve ti kha azir tir ve pa bok don ani entirna nu le pa then kha chuanin an fa te hi du thlan na an man tir ngai lo ni an thlan sak vek zela an ngai to sak vek zel thin ani khatiang khalen hnuwa thalawa ril ru mang thang lo nu le pa te du thlan sak vek thin an ni chuanin an len hnuwa khanin decision making du thlan thiam theina skills kha an tla cham thin an tiani chu wangin nu le pa te khan du thlan tur kha offer ve chin tur ani chuan du thlan tur kan pek dana po khan onge ai option ringot pelo khan entirnan thil ti tir ilo du da a iti don nge don lo khami onge ai option pek ai chuanin tuna nge iti du nakina khatiang khan du i thlan tir ke udon ta ni ani lo pon ifa khan broccoli lo ngai na lo ta am broccoli hi e don nge e don lo ti du thlan tir ai chuan broccoli hi sang khat nge e yang sang ni khatiang khan a eng zok zok po thlang ta se a thal tur kha option i pedon ta dinani chu hindi homework nge mizo homework iti ma sakang khatiang zong khan option kha pek thin tur an ti ni chu palina chuan mo phurna pek tur an ti boka duty then kha chuan fa te ti sak vek chi hi an oma an len hnuwa khan an ha mai thin a bikin nu ten ha du chuan fa te an noi du boka entirnan an school bag tui pai tur te timetable te iti sak vek thin ani chuanin a pai lo pal huna i lo ti lo pal huna khanin i mo phurna a i lo da vek thin to wangin iti sak vek thin awang khan i thiam lo ani ta ni a chwa chal reng bokang che ma se in bag theu chu in mo phurna ni tiffin do kana ka da a mani ta theu la ka be ka da a mani in seng hoi tur tia duty i pek chuan mo phurna i pek chuan an pai lo pal huna po khan an mo phurna an hlen lo wangan dona an mani nge kha anin shem ti na ni iwa shem siam po khangai to don lo alo ti sol pal emo alo theng hil balani po in vin shapa vein zan ye ka shil che chu ti khati mani apoi theng hil khatianga vati du khangai lawa kha kha chu an khum kha ni le to a
nakin zela I thei hil to lo nan engti nge kan ti ang ti in reminder te po itar pui thei a mo phurna hlen tur khan pui ta la mo phurna hlen sak vek lam ni lovin chung te te chu mani in enkol kan zir tir na kong zel kha alo ni don ani duties kan pe kha pangana chuan thil ti sual tir te hi phal ve tur ani ka tiom jia chu thil sual va ti lam ni lovin thei ngil palte che sual palte po an nei ve thin ani ti sual thei lawa khan ruat bik lovila ma se chu ta tak chuan a ti suala khan ama kha tor tir ve ro nu le paten tor sak zel lawa thani a then chu faten ti sual hlau lutuk cover zel ang chi kha kan om thina a thalowa entirnan dani siam ta chu e do kan tul lova tho san sek chu an kham to anga ngai ani a cho seng saka nianga e tur dang a mu to lawang ti in dan izam ta ni a hnuwa a thau te kha an ril trami hlawa ikau le emo chu e khama e tur dang ipe le a inga isak le zel ani chuan I dan jam nge kha ipal zuata chu wangin an mani pokhan an zom kha phut wak du su chutia iti dan chu a u nauten an lo hriata an lo hmu ve kar phei chuan an u nau za khan atile tak tak ngai lo tiril ru an pu thu mang ka ti ang ti chu ti zel tur zan khataril tram khan a thi pha lawanga a le peka cho e la ya te ya kha angai to don lawani zan khat kha chu tram tir ro tor tir phal chin la no sen lu tuk ten ni lem lo chuan kumli kumnga an ni hnuwa fate chu e tura sek ngai khatiang an ni lo nan khan an te la ya tanga zir tir kha poi mo ni a u zok I zir tir dana mu chuan anaw zok pun a zom na chance kha asang aron zom ve mai don tinani phekhok mani ta theu not ru ti hnuwa not lo tu kha a phekhok kal dona no sak sok kha ngai lo a bal ang khan wazak ve ro se a duty ati lo zara a tor na lo thleng kha tuar tir ve phala thani tor sak zel ti sak zel lo tur ani chu a to ber paruk na chuan poimo deuh chu kan thinrim aso san lai te thil an ti swal zo chia te emotion ina min la chia hne lai te kan mi zinga khom hulo lek te u naw zinga te in hau ngal buan action kha la ngal buan a thaber lem lawan ti ni an zak thei boka mi zinga ni chuan baka thil an ti swal lai te toys anin chu lai le anin swal lai te khatiang lai khan ngai dam vadil ro tirangot tala ngai dam chu avadil mai thei iti lui tira wang khan mase a thinlung takin adil don chuang lawani ngai dam ani du wang khan adil don lawa tiro iti wanga tilui ani don ani lo ngai dam malek mase poi ati chuang lawang a chan chu an thinrim lai ani miau chuan in thiam lo na wang ani don lawani chu ai chuan in ben dai na hun kha in siam zo ya tha tlaya te emo atu ka te po in soinon le the ani nimin thil thleng kha isoi dun te ang ti in beng dai huna khan in soi hau le thei boka ati sual te thata ka shin hnu chuan ngai dam te po an indil thei jok don ani thinlung takin nu le pa te thinrim bok fa te thinrim lai ni boka chin fel tum kha chu boruak asang thei jok ani chu wangin thinrim dai hnu nga sham hi a fin thlak anti bokani ole khati zong kha ni a khang te kha zom a har deuh thin mai theya chang phei chuan ma se nu le pa hian in thinrim na in control thiam chuan in fa te hian in hnung an ron zui emang tikha lo shetai la kan zom kim vek thei lo ni point a then tala hlok na in lo ni nge ka be se ya lepeka kan hmule tho donia